mà công in kim ạ cần mong trăng cái em này thì là cần xây xóa là vâng à envelope lệ khát chế trăng trăng mangin siam thế à lệ khát chả đều tê lệ half paper mang cái pon siam thế tuần trung mai rồi chọn A4 paper manga envelope siam dan current enter don này ole hi A4 paper này a size hi kan du len le te dan zirin khakha chu kan mang yanin kan mang te thei ani hei hi A4 paper ani chuan A4 paper hi helai hi kan da chuang anga tlema zawng a chan chu kan da chuan a chan tur chu a char na tur ni ti hian kan tianga ta hian tlema zawng hi kan da chuang dawn ani ti khan ni ta sela ti hian a lo ni ta hi hnuai zawk a chung zawk hi ti khan rual lovin kan da dawn ani ti chuan a hnuai zawk rual hian kan thlet le anga kan thlet na chan tur chu kan kat na tur lai kan hriat nan thle angai ni ti khan a lo ni ta ti chuan ti hian kan le tanga alu lam le among lam siam ngai dawn awangin among lam pang hi kan siam ma sak phot dawn ani ta hian among lam pang hi kat on chho phot anga kan kat on chho phot anga kha hemi align chen hian kan kat anga ti chuan ti hian kan kat on chho le anga helai line thleng kha chuan kan chep thlata ti chuan ti hian a lo ni ta le lampang hi ti hian a lo ni ta chuan le lampang hi kan kat lenga hi chu helai dewa thlang dewa han kan kat ve thung to anga hi alu lampang tur ani kat on chho le tur ani hemi align thleng hemi a rin thleng hi kan thle na lai zone thleng hi kan kat on chho le anga uluk tewin kan katanga ti khan a lo ni ta chuan kan let lenga ta hian kan kat thlale dawn ani kan kat thlanga he alu lam ve thung hi chu kan kat bial on thla deuh hlek anga chan chu alu lam tur ani wangin chuan ti han mawi hnai deuhin kan kat mam thla anga khan a lo ni ta he lampang hi alu lam ani chuan he lampang hi among lam ani chuan ti hian a lo ni ta chuan kapar le ta kan thlep chin anga hi hemi chena hian thle tur ani uluk deuhin thle tur ania khan lo ni ta hemi hi tikhuan helai hi a insul pel tur ani a chan chu tikhuan a lo insul pel dawn ta ni a chan chu helai hi heta hian fevicol
kan tat thla zai zai anga tah hian chuan khan kan char dawn ani chuan fevicol chu kan bel tan tawh mai anga fevicol ania duh duh man thei ni gam te pawh man thei a khan kan tat thla zai zai anga tah na hi duh duh man thei a kaman hi chu mau tih phel ani kut chuan a berh du wangin hian kan tat zai zai anga khan wal mawi tawkin khan lo ni ta a chuan a ban lam hi a chhung lamah kan dah dawn ani khan khan lo ni ta a khan lo pum ta ni chuan he lampang hi among lam tur ani wangin tah hian fevicol kha kan tat lenga chuan tah han kan char le mai dawn ani tah hian fevicol kha kan dah lenga khan fevicol chu kan tat ta kan char lenga ti zawng kha official envelope siam dan chu ani te mai ani chuan ti lampang hi lu lampang ani a ti lampang hi mawng lampang chuan a lu lamah hi chuan du lehkha thawm te pawisa te emaw kan khung dawn chuan kan char anga tah hian gam pawn eng pawn a char theih ni tikhuan a chhin ani mat mai a ti hi chuan kan siam zo ta a ti zawng kha ni har sa lo ni chuan lehkha pawimawh kha kan khung chin anga hei hi kan thlep anga ka ti zawng kha envelope siam dan chu a lo ni te mai a ti zawng kha ni